Tukhian. Oi. Kan han inkawm leh thei a lawmawm hle mai. Kan han inkawm lo vang vang a, hei hun tha kan han nei leh tichuanin inkhua tlangpui te leh inkhaw chheh vela thil mak thleng sawi loh tam tak kha i la nei ni han ka hria. Tun tum chu min han hrilh leh dawn a mi? Eh, in hrilh leh ila. Kan sawi tan mai dawn em niang? Awle, awle. Umm, hei tlangpuia thil mak thleng. Hei amah chu Pu Hmingthanga a nia maw? A hming chu. Hepa hi a thil mak tawngtu a chu a nia. A lasi zawl han tih dawn chuan a zawl awm pawh chu kan hre mang bawk si lo va. Mahse thil mak tak tak hi a tawng ve a. Hei vawi khat chu Thinglianah an pu rum a, a dam lo va, chumi chu kan turin a naupa kap zau nen leh midang pakhat an hruai bawk a maw? Tichuan an zuk kal ta a, tah chuan tluang takin an kal zel a, hmun zawl thlen dawnah khuan kawng chho deuh dan lei diak ang per fur hmun te hi an han thleng chho ta a, chuan Chutah chuan an han kal ta zel a, kawngkawi a lo awm a, tah chuan hmun zawl chu an han kal thleng ta a. An hmun zawl telh hnuah chuan an pu ruma a kanna tur bawng hnute a ken te leh a chempui te kha a bulah khan a dah mai kha a ni si a. Tichuanin hmun zawl an telh hnu chuan A an han chawl a ning tikah a ipte chu lo awm ta hauh lo mai a. Va mak ve. Motor kha an ti ding lo va, tin a kawngka an hawng bawk si lo va. Tikhanin an kal lai khan a bula ipte leh chem vel a bawng hnute dah te chu a lo bo ta vek mai si. A ngaihna hian hre lo va. Tichuan an kal zel a, Thinglian chu an va thleng a, darkar thum vel chu an va awm a, a hawn lamah kan zawng leh ang a tiin ngaihthla-in an awm a. Tichuan an hmu piang hnenah chutiang khatiang chuan hei thil kan ti bo a, lo chhar te in awm chuan a min lo dah that ula tiin an chah zel bawk a. Tah chuan an han hawng leh ta a. Khati khan hmun zawl an pelh leidiak per pur hmun kan tih lai tak mai chu an zuk kal thleng leh ta a. Tah chuan a ipte chu kawng chhakah chuan fel em hian a lo intung a bawng te pawh chu ngai chiah in a lo la awm a, a chempui te pawh chu motor an hawng si lo, a ngaihna hian hre lo em em mai a, amah Pu Hminga chuanin a hei thil mak tak tak a lo tawn thin avang khan te tawma te ho in an lo la leh ta nia nge te ti mai mai a, tah chuan Kawng chhakah chuanin an hawn lamah hian a lo intum fel em chiah bawng hnute pawh chu pakhat mah bo lo va, an hmu leh ta mai si emaw? A tun thleng hian mak an tih zia hi an sawi an sawi ta mai a ni. Thil mak tak chu an tawng a ni ti laiah khan motor an hawng der bawk si lo maw? Pu Hmingthanga hi saawk thei deuh mai te pawh a lo ni ve bawk a, Lassia zawl chu kan tih ngam lem lo vang a, amaherawhchu a mak dan chu tapchhak atang hian a sakhi thangah hian A aw leh aw lo hi hre vek mai thin aw. Vawi khat pawh lungpo khaw pahnih an chhung te an nei zing a. Aa sawtah eh Luangbawk ramah sawn thang ka kam a, tah chuanin a thang pahnih ah hian a awk ve ve a, pakhatah chuan a pui a awk a, pakhatah chuan a chal a awk a. In va la peih lo mi a ti mai a. Kum an tawn a te a ni a, a ni tirh chu. Chu chuan a chal zawk chuan va la a. Aw, hla lo te khan a pui a awk bawk asin maw kha kha in rawn la leh nghal lo nia maw le ti mai a. Chu pawh chu a tukah chuan an la leh tho va maw? Tiang khan in atang hian a thang aw a thang a aw leh aw lo te hre thei vek mai ni thin a. A va mak ve la dam em ama. La dam e hei kum 77 mi nia maw tunah hian amah pawh biak theiin a la awm reng a la tlangval viau a. Hman deuh a ka kum tawh khan eng ah tawh. A ni maithei kawm tawh maithei Pu Hmingthang hi. Chuan chung lo te pawh chu vawikhat chu hrui khau hi ka hik dawn a tia maw? Tah chuanin ka hrui khau hik thur chu ka thel pan a, ka thel ka thel a, a then lai lai ah hi chuanin a fawng ten kan sawh ni te te ka tia ka sawh ka sawh a. Chutia kan sawh lai chuan Kan let tur ka bulah hian ka chem chu ka dah mai a, tah chuan kan tuai let velah han ka chem chu lo bo leh ta daih a tia maw? E, a va mak thin ve. Nia, chu chu a te tawmate ho in an la nia nge ti leh mai a chung pawh chu. Chem pathum chu min ruk sak tawh a tia te tawmate ho chuan maw? Umm, chutiang te chuanin thil a tawng thin a ni. Nia, thil mak tak tak hi a tawng a ni. Chu chu a tawn mak thil pakhatah chuan han sawi ta phawt ila. Kan khaw thenawm ti mai ila Saivila ka ni maw? Ka thlenin pa thin Pu Hrangchhiava A sazuk kah tawng ta mai chanchin te kha kan sawi lawk ang e. E, awle. Pu Hrangchhia va hi pasal tha ve deuh bawk a nia, ka thlenin pa thin a nia, kan thiang te pui a nia. Sailak ka kal chuan ka thlenna thin a nia. Tichuan a ram vak a, tichuan a ram vahna ah chuanin sakhana zuk hmu vatah chuan an ding vang vang a rei lo te ah khan Sazuk tinalh em em mai hi a rawn chhuak phei ta a, tichuan ka zawn a thlenah chuan na kan kap dawp mai a, a zak dawh takah ka kap a, ka kap fu bawk a tlut thuai mai a, a ti a. A an tluk thuai ah chuan chu a sazuk kah chu a tawng ta, Hrang sakei an min kah chu le a ti a ti maw? Umm. Tichuan Pu Hrangsiau chuan ka kah hleinem che, trekin a deng che ni kha ka zuk ti a ti maw? Umm. Ka zuk pan hnai a, a ki te chu nalh em em khawp mai a, a ti ruah mai kha nia tikhan ka thu reng a, ka thut reng lai khan A, ka lo thi a nih pawhin ka hra hi chu rawn ei ni a suang che a ti leh a tia maw? Chuta ka rawh, hei mi nen ka inkawm rih. Tichuan a bulah chuan a thu reng a, a va han mak ngai em ve aw tia ngaih a tha lo va, an ding a, engpawh ni se ka haw phawt teh mai ang tih a rilru ka hawn a tum a. Tah chuanin ka hawng tur kan kal chuanin chu sazuk ka kah thal der chu a insiam uaih uaih a, a ding thut a, a kal phei leh ta mai a. A kal lian dawnah chuan ka sa hi chu rawn ei hauh suh aw a ti zui a. A ti a, chutiang chuan a sazuk kah chu a tawng a, tun thleng hian thil makah kan sawi a maw? Pu Hrangchhiava amah chu hei hi chu a thi tawh a maw tunah chuan? Tichuan a hnu an va chhui leh tho em? A hnu chu an va chhui duh ta lem lo a ni kha kha. E khai hei hi a ram huai lam te pawh ang em tih an chhui duh ta lo alawm kha kha. Nia ka ting ang va chhui kha chu kha tho duh tawh dawn lo em mai tawh rawh. Ni e. A chak awm fahran tawh lo nih chuan chhui zui pawh. Ni e. Chuan hei thil pakhat kan khawpa ngeiin a tawn hriat ve kan sawi leh ang a. Awle. A hming a hming chu Lalhmingmawia a ni thung a maw? Aw. Kan khawpa bawk a nia marawh chu peng tawh Aizawlah. Khawtah Lawipu ah khuan a awm a, amah chu tawh a na. Tichuanin Paikhai Bangla hrang an tih hi ka ringhlel ta tlat mai a tia. An sawi hrang ropui si a, ka hmuh a ka fial ve ngat lo chuan ka awi thei lo a tia maw? Tichuanin fiah turin zan riakin, zan thum riakin ka thawk chhuak ve ta ka va fiah ta ngat a. A ti a. Chu mi hmunah chuanin vawk hi 30 vel an hul a. Tah chuanin a hrang chuanin zankhat thil thuah te khan an vawk te kha hmun khat a lo dah khawm vek thin a an ti a. Khatiang khan a ti fo mai thin a. Kan hria ve ta a, kan mu ta. Kan kan han mu thianin mipa an lo lan dawn chungah chuan perhpawng hi a chiri char char mai a. Hmeichhia an lo lan dawn chungah hi chuan buk chhungah in vak vang va sai chial lian pui pui rawn khap duau duau thin a tia maw? Mite pawh rap lek lek a a tia. Tah chuan zan lai dar 12 bawr velah hian An lo lang ta ngei mai a, a chang chuan pathum te en nia, chang chuan pahnih te en nia. Amaherawh chu ka hmuh dan hi chuanin an hmai hmel tak hi ka hmu thei miah lo va tia maw? Tichuan an kal liam tur an han zui hniai hniai te hi chu ka hmu thei thin a. Chutiang chuanin e khai hei hi Thil hlauhawm tak chu a lo nih dawn hi ve reng a, hei Paikhai Bangla hrang an tih hi a dawt mai chu a lo nih loh hi tiin ka zuk hrinhriah ta ve ngap mai a, ka zuk hre chiang ve ta a ni, a hran chu a lo hrang chiang khawp mai, ram huai an nih ka ring ber kei chuan ke tiah maw? Amah ngeiin a zuk fiah ve thu kha min hrilh a ni. Ka huisil hle mai a. A, mak ve tak chuan a hrin heng tiin Aizawl bul lam deuh ah khuan nia maw? A zuk fiah ve ngat a nih chu kan khawpai. Umm, khatiang thil mak tak tak te kha a lo awm ve thin a ni. An lo tin a lem lo tin a ni maw? Tin a lem lo ve tih ngat lampang kha chu. A tak nge i a thil thleng a ni maw? Lungpho ah kan Pu Thanzuala thil tawn kan sawi leh ang a maw? Awle. Pu Thanzuala thil tawn hi a mak ve khawp mai a. Lo buhseng hun lai hi a ni tawh a. Tichuan, lo ah chuan riak turin ka zuk kal ta a. Tah chuanin thing thingtuai han sah hi ka duh a, buh han do velna tur kha. A vavah hian lo lu lamah aw lo mawng lamah chuan kan chhuk a, kan peng ta a. Tah chuan ka lo mawngah chuan lungpui lian deuh tawk deuh tak hi a awm a. Ka sah hma chuanin A tlai nel a tla lo deuh tiang khan ka zuk hrat a, chu lungpui chungah chuan nula hmeltha em em mai, a bak ka tha hian awm lo ang e tih tur khawp a tha hi kan hmu ringawt pawn ka ngaihzawng viau nghal mai a ni a ti amah pawn maw chutiang mi chu kan hmu ta a, ka en reng mai a. Ka biak chu ka lo tum bik lem hlei lo a, tikhanin ka kalsawn leh ta mai a. Thingtuai te chu ka hrat a, thlamah te chuan kan chawl a, ka hahdam ta tia lo lu lamah chuanin thing hrat tur chuan ka han kal ve leh ta thung a. Ka han peng a, kan lo lu lamah pawh chuan ka hrahna piah chuan chu nula bawk chu nalh em em mai hian a lo inlar leh a, a ti a maw? A, nula hmeltha tawp khawk hi ni e ti. Tah chuanin mak hi ka ti em em mai a, ka ngaih te hi tha lo va, a ti a. Umm, chu te chu an ni bawk a maw? Chian thil pakhat. Pu Khuangtua chanchin hi tawi te a han hrilh te chu kan duh leh deuh a maw? Kan sawi leh lawk ang e aw. Pu Khuangtua hi Mawngkawn khua nia. Khuangtua pawl an tih te chu hre ve fo in ka ring a. A nau Chana a nia. Chana fapa chu Zaiawna kha a nia. A thih tawh nghe nghe kha maw? I hriangah kha mi khuangtua kha chhingchhipah a awm laiin vahsan lak lai hian a tia aw Hmawngkawnah awm a pu khuangtua chu maw? Pu Thanzinga sawi dan kan sawi a ni. Chuan Pu Thanzinga chu chhingchhip a ni a. Vahsan lak lai hi a ni a, tah chuan ka chapa sawrh lai tak hian chu ui chu ka van phawt a, ka chapa sawrh lai tak mai hian chung lam atang hian aw ka hre ta a ti maw? Ka thu hi awih lovin Zoramah hian Lalberah ka siam dawn che lo. A ti a ti a maw? Kei chu kohhran mi ka ni si a, ka thei lo vang a chutiang ka ti a. Chuan mak ti tak mai chuanin a ka thei loh tur thu te chu kan sawi a. A tuk ka va feh leh a, a ngai bawk khan min rawn ti leh a. Mizoramah hian Lalberah ka siam dawn che lawm a ti a. Tah chuanin vava ka va lut a, tah chuan khalaiah khan han thu la, i kut kha ti hian han ti la a ti a, sah dal valh ang hian a kut chang chu an ti ta maw? Tah chuan ram ar te, vahrit te hi an rawn hnai tuau tuau mai a. Ka ring hlel a, khami ka kut khatia ka tia khan rawn awk tur an ni a tia maw? Mahse ka ring hlel a ka nung leh uau thin a, an thlawk dar leh chum chum thin a tia. Tiang khan mak tak tak khan min rawn pawl min rawn pawl ta a, kei chuanin ka tih theih loh tur thu ka lo hrilh zel a ni a ti a. Tah chuan nge tukhat chu Ka in bulah a lo kal ve ta thung a, zing kan tho a, ni chu a lo chhuak diat tawh a, kan kawt thing thei hmu buk te pawh chu a rawn chhun eng hrur tawh a, chutah tak mai chuanin ka kawt ka zing tho chu ka va kal a, Kan kawtah chuan kelpa khabe hmul uai hnuai mai kelpa chal nalh em em mai hi lo ding zun mai a ti maw? Tichuanin ani leh hei le Zoramah Lalbera ka siam ang che ka tih pawhin mi duh si lo a, tihianin Hmawngkawn lamah ka phei dawn a ni a ti a, Hmawngkawn lam pan tur chuan chu kel sal nalh tak mai chu a kal phei ta a, a ti maw? Tah chuan Pu Khuangtuah hi Hmawngkawnah chuan a va siam dawn a ni tih hi ka hre nghal a ti maw? Tah chuan Khuangtuah chu a va siam ta kha rei lo te a, Zoramah kan lal ber dawn tih a hla te pawh an phuah Vel engmah tlar thum zai vel an phuah vak vak kha maw? Tiang khan e Pu Huangtuah hi a va siam ta niin a lang a. Chu pa chuan Pu Thanzinga chuanin khang ram ar awk mai kha ni lovin hmeichhe zahmawh hi kawn khat te hi min hmuh tir thin a tia maw? Chu chu ti thei turin thisen chakna ka pe dawn che nia, i duh duh hi nupui a i nei ang a, min ti a, a ti a maw? Ka duh loh tur thuin ka hnar a ni, a ti. Khatiang khan Hmawngkawnah hian Pu Khuangtuah hi a va siam ta a. Tun thleng hian hei a thlah kal zel a te chuan thil tih theihna mak tak an nei tlat hi maw? Hei Zaiawna fa pawh hianin Para Aiawh chu a lal leh tawh a, hei pawh hian nupui hi pasarih vel chu a nei tawh tiin ka hria. An society te tha em em mai hei. Siamtu nei chuan ni tih a chiang khawp mai a. Heta Pu Thanzingan a sawi ang hian hei hi ram eng emaw siamtu chuan nei ngei a ni Pu Khuangtuah ho hian tih hi a hriat theiin ka hria a. Pawkhawmtua chanchin te kan hrilh ve lawk che nih chu. Hei, tuna chanchin ka sawi tura hi amah chu a thi tawh a maw? Mahse, a thihna chu hun rei lutuk pawh kha a la ni lo va, chuang a. Chu chu ka sawi tura hnungah hi Pu Ropianga nia maw? A hnung chauh kha kan sawi ang a maw? A khua a khua te chu sawi lo mai ila maw? Nia, chhungten an lo huat palh tak ah maw? Ni e. Aw. Vawikhat chu i sehphur hun lai te khan an la ti lo vang khang lai kha chuan Aizawl ah a kal dawn ta. An khuan chhuahsan tak a tuk khat chu. Tichuan Lungpho lamah kal a, Lungpho lam atanga kem hnih vel a hla ah khuanin Theiba tui an tih hi a awm a maw? Tah chuan a zin tur chu Theiba tui chu tui a hal tawh si a, ka zuk in peng a ti a. Kawng thlang hla lutuk lovah a ni a, a peng thla ta a. Tah chuan eiva tui an in zo kha. Ramhuai ho chuan an bei ta mai a. Chuan an thuai nawk nawk a. Engah nge i lo kal? Hawng leh rawh te an ti a. Amah Pu Ropianga chu Kal hlei thei mang lo khawp chuanin an han buan a, tah chuanin kawng chu a chho thleng thei hram a, tah chuan a zin tur chu chhun leh tan khaw lamah a haw leh ta a ni. Tah chuan kawng tluan mai chuan ramhuai panga vel chuan an um zui chho ta maw? A chang a khat tawk hian a an chai reng a. Tichuan tuichang an kan chho a tlangpui te khaw lam chho an kal phei chu kawngkawi kha a tam si a. Kawngkawi an thlen apiang mai hian ramhuai pa panga vel khan an han bual rawn thin a. An inchai nasa em em mai a, an tal pe vek vuk mai a. Kawngkawi a tam sia kawi apiang ah khan an bei chho ta ringawt mai nge maw? Thei aw, amah chuan a hmu ve thei em ramhui ho chu? Aw, hmu thei e, a hmu theih khan an awm a, mihring pangngai ang khan an lo lang ve mai a maw? Tah chuan an han inbuan thin ta kha a ni an inchai ta vak mai thin a. Panga lai kha chu hneh bik hek lo, an sawp hrep zel a maw? A chau em em khawp mai a, tichuanin an khua thlen hma deuh thleng chuan an bei a, an khaw dai bul reserve an tih kha an thlenah chuan a hei an khua thleng a ni tawh mai si a ho, i chensan tawh mai ang u an ti a, an kal bo ta maw? Tah chuanin a main khua chu han lut ta a. A chau em em mai a. A nupui leh a fate khanin engti zia nge ka pa Aizawlah chi sel a tur ni kal emaw tia chuti lo hawn leh tak mai tlai a. Enge awmzia eng thil nge i tawn tak a tih te an lo zawt a. Tah chuan ani chuan thei leh thei lo chuan an sawi a. Ramhuai nen an inbuai an inbei a, an inbuan thu kha an hrilh chho ta a. Nasa takin ramhuaiin an sawi hria a ni tih te kha a hrilh ta maw? Tah chuan chu mi zan atang chuan an sawi hria nasa lutuk kha chaba a dam lo nghal ta maw? A thi mai awm mang e tih tur khawp khan nasa fe in thla khat chhung chu a dam lo ta a ni. Va ngainat awm ve. Nia, mahse a zawi zawiin a lo tha chhuak ve leh ta kha ngai hun chuan damdawi te kha la tam si lo maw? A tep rin tih ang reng te kha NB tih vel te kha kan damdawi neih kha a ni mai a, mahse thi lo deuh chuan a dam chhuak ve leh ta a. A dam chhuah hnuah khan A chanchin te chu hrechiang turin keini pawhin kan va kawm a maw? Tah chuan chung chanchin chu min lo hrilh a. A mak kan tih zia hi tun thleng hian kan la sawi tawp thei lo va. Pu Ropianga ramhuai nen an inbeih chungchang thu kha kan ti deuh reng a nih thin a. Amah chuan a hlau vak lo tihna a ni maw? Hlau vak lo ve a tirah chuan mahse hneh tak lo em avang khan an khawthlen dawn lamah phei kha chuanin a min thlah tawh mai rawh u te pawh te rak ve tur a awm e a sawi hmangin. Chutianga in inkawm chin chuanin ramhuai ho chu eng ang hmel pu te nge hrilh cheu em? Aw, keimahni mihring kei aia lian lian te hian ni a tia maw? Aw, an rin hi a chhe em em mai a tia. An mit te hi a kham phei hian a awm ve lo, tung chho zawng hian a awm a ti an mit te kha maw? Chutiang chuan an awm a, sam te pawh hian nei ve char tho a ti. Chutiang chuan lukul rawtin a mi nat. Aw, lukawlh rawt khawpin a na a a a thi mai awm ang i tih khawm khan umm a khawngaihthlak khawp mai. Umm tin thil dang kan sawi kai ang a, hei Ka thianpa thin Lalzuala amah chu a thi tawh a, amah pawh hre mai thei tlangpui a i lo kal tawh hmanah khan Pu Lalzuala, hei amah chu nikum hmasa khan a thi tawh a maw? A silai te pawh hi a sepah khan rannung nungcha ka that dawn tawh lo tiin a intiam a. A silai te pawh kha surrender ve maw? Va chhuan awm ve. Nia, chu pa chanchin chu kan sawi kai ang a. Awle awle. Ani naute nausen a naupang te kan nia changa inthian tha inkawm reng kan ni a. Engtin chanchin hi chhia tha hi ka hre em em a. Kan inkawm ngei bawk a maw? Sa te hi a kap thei ve phian a, tin hei sazuk te, sakhi te, sanghal te, savawm te pawh hi kap, keite te pawh a kap a maw? Saza te, zawng phei hi chu kap thei tak a ni. Zawng hi zawng ral i ni ringawt mai lawm kan ti thin. Chutiang khawp chuan sa te kap nasa ve maw? Vawi khat chu thil mak a tawng ve ta a, ani pawh hian bawk a. Tah chuanin Phunchawng ram kan tihah hian Ngalchang a zuk tawng ve ta a, thingsemim tlan kha ka zuk tawng fu hlauh mai a ti a. Chu chuan kan kap a, ka kap let tup mai a, lian khawp mai a, a tal chuang chuang a. A hnuai hmun rem lai deuhah chuan a thi dai ta hian ka hria a, ka va hnaih a. A til te pawh chu a paw te nen chuan kan hlep hluk a, a bulah chuan ka tar a, hei ngalchang kan teh mawlh mawlh a, kei chuan ka palian lem lo bawk a, ka sum riat lai a nia tia maw? Chutiang chu ka rawn hawsan a ni tiin Keini ho kha chan turin a thenawmpa ho te nen mi 12 lai kan liam thla ta maw? Tah chuan kan zuk thleng ta min hruai zel a sakahna hmun chu Ngalchang sumriat lai kap tur chu va lawmawm em kan ti a, kan hlim teh reng nen a kahna hmun kan zuk thleng chu A vawk naute niawm tak 30 lek te hi a lo tlu nghet ta mai si a maw? Ngo pawh nei lo, a pa chu a ni ve a, kha te chiah mai kha a lo tlu ran mai si a. Va mak ve. Engtizia nge a lian i teh reng i tih teh reng nen 80 lai khan i sawi bawk si hei, 30 lek Ka ni bawk sia i saka hi a san tur lah kan thawk ropui sia nge awmzia a ti a. Umm a a ngaihna ka hre ngang lo a ni. He thil hi thil mak a nih hi. Tiang hi ka tawng ngai hleinem. A va han mak tehlul em. Ka sakah hi tuten emaw min thleng a nih hi a ti a maw? A hnai vel a bul velah han ram chhuak ve dang tuman awm bawk si lo a. Mahse a kah thluka kha chu a ni si lo a. Sium thum lek te kha lo tlu a ni si a. An hawnna an chan ve ta tho a. A hrangkhat lek chuan an in changkim tiang tur chauh a ni ta nih chu maw? Khatiang khan tah chuan a tuk leh ah chuan a zuk ram chhuak leh sakahna velah chuan ramhuai ho thawm kha a zuk hre ta a ni. Tihian an lo chhuah chhal a, ka chakain an tawng nak nak a tute ngei maw ka ti ka han fin dawn a, anmahni chu ka hmu thei lo a. Tihian min lo ti a, a ti a. Niminah kan vawk palian tha ber chawng tin ler i vawk i kah thluk avangin kan ui lutuk a, vawk te kan vawk tein kan rawn thleng sak che nih kha an ti a ti a maw? Tah chuan thil awmzia chu ka zuk hrefiah ta a, ramhuai hoin min lo thleng sak a ni tih hi ka zuk hre chiang ta e. A rawn ti a rawn report leh alawm a tuk a ramvak ho chuan maw? A mak hle mai ta rawh. Thil mak chu thingin kan hria ni chu te chu. A ni leh maw? Chumi lo tlu nga tak chu a til kha a lo inhlep sang e, inhlep lovin a lo tlu nga. A til inhlep chuang nang. A pa chu a ni ve a, a til pawh la puar meuh lo an ti. A til pawh la puar meuh lo. Te tak te hi a ni maw? Khang te kha ni ta mai mai a. Khawvelah hian thil mak tak hi zawng a lo awm a nih hi maw? Kan ti a. Tin, a Pu Hmingthanga ka la sawi lo a ni mai thei a, chu pawh chu kan sawi zawm ang e aw. Lawk a. Pu Hmingthanga amah pawh a inah i kawm tawh kha tlangpui ni hi maw? A naute Zava nen an pu Ruma Thinglian a mi kan turin an kal a maw? Motor in an kal a, tichuan bawnghnute hi bottle khatin Pu Ruma ei tur te chu a ken sak a, ipte ah a than a. Motor ah chuan an tlan ta. Tah chuan hmun zawl thlen hma deuh khuan dam duk deuh mai diak pur mai thin hi a awm a. Chumi lai an kal lai chuan an han kal pel kha a ipte vel kha an zawng a, a hmu ta reng reng lo mai a. An kal zel a. Hmun zawl an lut ta a, a bo dan kha mak an ti lutuk a, motor atang khan an chhuk si lo, kawngka an hawk bawk si lo a, a bula dah reng a ipte leh a bawnghnute bottle te kha a bo ta mai si a maw? Tah chuan Thinglianah chuan umm ani kha lasi zawl ang reng deuh te hian a awm thin a. Te tomaten an la nia nge kan hmu leh mai ang chu maw? A ti sam zel an ti a maw? Tah chuan an rawn hawng lamah chuan hmun zawl thlen hma diak ber tur kan tih lai kawng kawi kawng chhakah hian a ip te ngei suh a lo intung hung fel at a, bawnghnute pawh chu a ngai ngaiin a lo awm an tia chuan a rawn hmu hawng leh a ni. A mak dan chu motor kha an hawng miah si lo maw? A bulah khan a dah reng kha a ni mai si a. Engtin nge an tih theih? Ramhuai thil tih theih dan hi kan rawn hre phak lo eo ka ti hial a maw? Khatiang te kha. Hi chu mani tro. Nia. Chuan khawhaiah ka thianpa Lalkhuma chanchin kan hrilh chhunzawm ang che aw lawk a. Awle awle. Pu Lalkhuma pasal tha ve bawk a nia. Naltang sum sarih tiang vel te hi chu kap fo a. Ri ar an lo thlawh thlak tum pawh khan. Ri ar te kha kap thla nghawng sei em em mai kha maw? Kan en luih luih a. Chu pa chuanin sakhi sunhlu tlan hi a hual a, a va chang a ni. Tlai khat chu ka channa thinah khan ka va chang leh a, a tia hma pawhin pakhat chu a lo kap tawh maw? Tah chuan kan chang a, ni a tla dawn tep tihah hian a rawn ri thla ta rak rak mai a. Ka senhlu channa kung bul tak mah chuan a rawn ding a, Mi hi a rawn en a ni, a ti a. A lu chu sakei lu a nia, lu te hi a bial cham a, a rang rak a, a beng te pawh sakei beng ngei nia mi rawn en chiang em em mai a. A taksa erawh chu sakhi kal tha tak hi a ni bawk si a. A ti a. A taksa lam kha sakhi a ni si a, lu kha sakei a ni si a. Umm, hei hrep zawng that lohna a awm palh ang e. Ka kap lo mai teh ang ka ti. Ka kap ngang ngam ta ngang lo a ka rawn hawn san ta a ni, a ti Pu Lalkhuma. A mak hle mai a, ramhuai bawk a ni ang a tiraw? Aw, ramhuai a ni tih a chiang chung te chu. Aw. Chiang lutuk ringawt mai a ni. A hlauhawm duh dawn hle thin mai. Nia, mak tak tak hian an rawn inlar thin a. Aw. Hei ramhnuai mi atang thin Pu Lianzuala Mualcheng pawh hian maw? Aw. Ramhuai nula nen an inngaihzawng a, an khua te hruaia kham karah hlir an kalpui maw? Khawpui nuam takah hian kan lut thin a ti. A va mak ve, in inkawm tawh tihna a mi? Aw, amah Pu Lianzuala chu maw? Aw. Kan inhmu tawh a, chanchin hian sawi thin a maw? Aw. Lasi nula khan a ngaihzawng a, an khua te hruai thin a ka ti ang khan. Tin, vawikhat chu a sakei ah an lo chang a, a kap a, tah pawh chuanin ramhuai ho court ah kan inchhal a tia maw? A tawpah chuanin an an judge pa khan, an hotu pa khan nangmah i thiam lo a ni, engah nge sakei ah te i lo chan ni? I thiam lo a ni a tia thiam min chan tir ta zawk a tih te sawi a maw? Amah la dam ang em? Tunah hian chuan dam tawh lo amah pawh thi tawh a maw? Dam ve se han kun chian ve chak awm nen tiraw? A ni e, ramhuai ho court ah te an inkhing zak zak alawm. A mak hle mai. Kan lo hriat danin sahuai te hi hauhuk doctor an nia, hauhuk no neih dawn hian Sahuai hianin a chhar sak thin a, a pathluak te pawh a hip sak fo thin tih te pawh hi kan lo hre ve thin a mi sawi te hi maw? Aw. Hetiang hi enge a taka han tawng tawh te i lo hre ve tawh reng reng em? Umm, hre tawh e. Aw. E, min han hrilh hlauh rawh. Aw, kan sawi ange aw. Awle. E, hei pasal tha Pu Thangzika a tawngtu a ni a, he thil hi. Chu chu khawlai lung khua a ni a, tunah amah phei chu a thi daih tawh a. Chuan khawlai lungah hian pa ber ka va neih thin ka inngahna a ni a. Chuan chu mi sawi ka hriat chu a ni a. Vawikhat chu Ka ram vak a sa ka pel a, tichuanin luikawr ruam hi ka zuk thleng a, ram ngaw zau vak lo hi ka zuk thleng a, tah chuanin eng emaw a chung lamah hian thil ṭe lawm lawm hi thawm ka hre ta a. Enge niang aw kan ti a, kan chhuk thla leh deuh hlek a hmun nuam deuh zawl rei deuh atang chuan chung lam chu kan thlir a kan en leh a. Tah chuanin thingzarah chuanin hau huk hi ka han hmu ta a, tah chuanin A bulah chuanin sahuai hi a lo thu a lo ni a, tah chuanin a chang chuan an kal pel a. A chang leh hnuai lamah te an awm a. Tikhanin sahuai chu a tikhan a kal hual a kal hual mai a. Amaherawh chu kha kha a thil tawrh tur kha a hreh ve hle a nih a rinawm a ka ti mai a. Tah chuanin a nakinah chuan a bul hnaiah hian A va thu ta a, a tia a hmutu hian. Tah chuan a tukkhumah hian a lo hreh chat mai a. A chhuak chu a lo hip sak ni tur a ni. A minute 15 velah chuan chu hauhuk chu leh hi rawn tla ta thlawrh mai a. Ka lo check vel a. Tah chuanin Sahuaina thluak a hip sak kha lo niin a thluak a hip vek a, amah a taksa phei chu ei hauh lo. Tah chuanin thil kan ngaihtuah ta a, kan pi leh pu te pawhin an lo sawi thin kha a tak lei a ni tih kha ka han hrechiang ve ta niin ka hria. Hauhuk hi an doctor chu Sahuai hi a ni a, nau an neih dawnah hian hauhuk hi an sawm ziah thin an ti a, tah chuan an hlawh atanah a pachhuak hi a lo hipsak thin a lo ni tih te kha tun hmain kan lo hriat tawh avang khan khang thil kha nih ngei dawn hi ka ti a, hauhuk chu a rawn tla thlawt ta mai chu sa te pawh ka hawt nghe nghe a ti a. Tah chuanin hei hi a tak ngei a keimahin ka tawn tak avang hian pi leh pu ten an lo sawi thin a kha hei hi thil tak tak a ni tih hi kan hrechiang ve ta a. Chu chu mak ka ti em a ni tih thu hi min hrilh a maw? Chu chu a thil tawn ngei, a taka a tum ngei, a tawngtu pawh kha Pu Thangzika a ni a, ka hlenin fa thin maw? Chu chu thil awmzia a ni, a dik tak chuan maw? Ni e. An phuah chawp a maw tih mai hi a awl deuh thin a, a hmu ve lo tur tan chuan maw? Aw. Amaherawh chu ka ti mai mai a ni, Hauhuk pa te hmuh tur hi an awm ve fo mai a, khatiang sahuai an punna chi angah kha chuanin Hauhuk ah pawh nau neih harsatna tawk deuh khatiang te pawh kha ni ve thin ang a tiraw? Ni e. A zawng zawng, a pa zawng zawng thluak han hip tur kha chu awm bik lo maw? Ni e. Mihring te pawh nau han har leh har lo te an awm a. A tir a awl tak, a hnu a har tak te pawh nama khating anga harsatna tawk an awm khan an pun ve thin a nih duh hmel riau mai a. Ni e, a ni ang. Chuan kan sawi zawm mang a, sahuai chanchin, sahuai chanchin bawk kha kan sawi zawm lawk ang e aw. Awle, awle. Vawikhat chu hei thusawitu kan thianpa Pu Chalhuaia Sermon-in a sawi hi ka hriat a nia maw? Khaw pakhatah a tian khaw hming te pawh ka sawi vek ka lo theihnghilh tawh rei tawh deuh avangin chumi khua chuan ka rawngbâwl laiin a tia ka thlenin kawm chhang thlang leh te kha an ni a. Tah chuan nula tlangval tak leh Aw nula senior tak leh tlangval senior tak innei an ni bawk a, fate kha neih hlan an nghakhlel ve hle a tia maw? Tah chuanin an vanmei siamin an innei atanga hla lo te ah khanin an fa pakhatna chu an nei dawn ta mai a i ti chho mai ang. Tah chuanin a Nau chu a harh ta viau mai a, nu chu nula senior te lo ni tawh bawk si a, hrehawm a ti khawp mai a. An lo mang ang em em a, a kawmchak pa chuan a ti a. Tah chuanin an kawmchak pa chuan tihian thurawn an pe ta ngawi teh hei. A damdawi turin nu damdawi tur hi ka hria a, chu chu va la sela a tha ngei ang ka ti e, enge ni sei teh len ti a. An sawi ta. Hmanah kan neih hmasak kumah khan Rawmikawn kan tih tak kha i hria anga tah chuanin peng a awm a. Chu mi peng chu a fai deuh han reng a, tunah pawh la hnim chuangin ka ring lo a. Tah chuan Rawmikawnah khanin peng thla anga kawng thlangah khanin Hnahkiah kung awn de daw hnahkiah lian tak a lo awm ang a. Tah chuanin a zarah khan sahuai ih a awm ang a, chu sahuai chuanin thingtang a keng a, a thingtang ken chu in va phih thlak sak ang a, i rawn tlan hawn pui vang vang ang a. Chu chuan in nu nau theih nei thei lo pumah hian i zut dawn a ni, a ti a maw? E, a ni tak chu a va tih ziah em a tia, tlangval chak pathum kha chu sahuai thil ken la tur chuan an tlan ta vak vang a. Tah chuan Rawmikawnah chuan an han peng a, an han chhuk thla ve ngei mai a. Mahse lengin anni chuan an han zawng thin, an hmu zo si lo va. Anni ngaihdanah chuan sahuai han tih lem a, sa ropui tak leh ṭihbai awm tak mai zuk hmu tura inngaihna an nei a. Tah chuanin Chutiang ang aw zawng chu lo ni si lo a, sahuai te chu ka chak tak pawh kal thei lo vak chiat chiat hi ni mai a sia. Hna kia zara awm te pawh chuan hmu an pal let an pal let tho a. Mahse sahuai kha hre hek lo te chuan sahuai hmu zo lo chuan an tan hawng leh ta a. Tah chuan sahuai reng reng kan hmu zo lo mai an ti a. Chuan chu a thianpa pasal chuan a ni leh hmuh in nei reng reng em an ti a. Hmuh chu kan nei a, zoh te emaw ni, zawng te emaw ni hi chu kan hmu a, sahuai aw zawng kan hmu lo an ti a. Sahuai khan hre reng reng lo a lo nia maw? Thingtlang pawh chu an hawn ta chuang si lo va. Chu mi zan dar 12 leh a chanve velah chuan an nu chuan a tuar zo lo va, nau chungah chuan a thi ta a ni tih thu hi a sawi a maw? E, a va han mak tak ve aw, chung chu keini pawh kan hre ngai hlin em maw le kan lo ti a. Chu thingtang a vawn chu nu pum zut nan chuan han hmang se, sam takin nau a nei mai thin a ni, an ti a ni. E, va mak leh zel ve. Nia, chu chu sahuai mak dan chanchin kan sawi hmasa a nih chu phawt mai a. Sahuai han tih hianin kei pawh ka hmu tawh a, sahuai hi deuh kan tih ang chi hi ni mai, kun tlat mai a, che tha duh lo va ta rawh. Awmna ngaiah hian an awm deuh reng mai chhunah hi chuan maw? Vah pawh hi vak sawn hlei thei lo ang deuh hian an awm mai a. Zan lamah chuan an tuan te pawh hi rang ve viau ang a. A va rang ve tho mai thei a ni. An chu zan hun ve deuh te pawh hi nih hmel a maw? Aw, thil pakhat ka u tlangpuia eh keima pianpui unaupa ngei mai kha kha a nupui a thi kan tih kha ka lo sawi sual a, a monu zawk a ni thi kha maw? A pasal chu ka u fapa chu ni ta maw? Chu mi nupui chu a thi ta a ni. A fapa monu a thi a nih chu zawk a. Tah chuanin a hrang ta em em mai a in kha. Nausen pawm lai thihsan kha a ni a. Kum pawh la tling lo thla thum mi vel lek a ni si a. Tah chuan a hrang ta em em mai zan an han mut te hian kawngka te hian kal vek a. Tichuan zan reiah dar 12 bawrah hi chuan an kalna sikret ball kha rawn inhawng rawk a, a lo lut thin a. Chu a rawn luh dawnah chuan Chu naute chu a thi a u hian a pawm a, a niin a pawm a nih chu. Tah chuan naute hi a tap vak zel mai a, chumi a lo kal dawn chuan khatiang khan thil hi a rawn ti thin a. A chang leh khina rawn dah te hi a rawn tla ur ur a, an bel chhuar a mite hi a tla rum rum thin a. Tlangval riak tur pawh an riak ngam mang lo va. An rau fai tep a ni. Hmanlai chuan sawrkar khat khat inriahpui kha kan nia maw? Riak tur pawh kha an nei tha mang lo a ni ta a, an hlau tlat mai a. Chutiang chuanin thil a awm tlat mai a. Tlangval ho hian an hlau thin a, a vau a mut pawh hi ngam thin lo a ni. Tichuanin a mi pakhat upa deuh khan thil chanchin a lo hriat khan a chutiang a nih chuan ngawi teh aw tih rehna tur hi thil a awm asin chung chu. Nakin zanah chuanin pawnchhin zawng khawm anga in ha langah chu mi pawnchhe hal chung chuanin in in kal hual anga in hnuaiah te chuanin ti vak anga Heng thil hriat hi a reh mai dawn a ni, a ti ta maw? Tah chuan chumi zanah chuan khang thil kha an han ti ta a, a hrang amah hmuh theih si loh, thawmhloh awm deuh a rawn nei thin kha. A chang leh inchung lamah te pawh hian a inching tla chur chur khawp te pawh hian Rawn rah chang te pawh nei an tia maw? Bus a awm duh dawn ve. Nia. Tichuan in han kal hual tak chinah chuan chu hrang che hrina pawh chu a lo reh ta a. Thlamuang tak khan an awm thei ta chauh a, naute pawh chu a tlang hunah pawh chuan a tap ngai ta lo a ni tih thu hi an sawi a maw? Aw, thlathum chhing ngawt mai a hrang tihna ni maw? Aw. Zan tinin a va khawih lem lo tihna maw ni le? Zan tin lo deuh a ni mai thei, zan kar thlak vel te pawh ni a rinawm a maw? Chu lai chuan kei chu khawhaiah kan awm daih tawh avangin ka u te chu tlangpuiah hian an la awm a nia maw? Chung hunah an thil tawn chu a nia. Tin. A hlauhawm duh dawn hle mai, a tak hmuh tur awm si lo. A thawm kha a inlan thin tihna a ni maw? Aw. Naute te chu ri leh khatianga sikhet ball a rawn inhawn khanin engtin nge va khawih tu awm ang te hian a awm thin em? Va khawih tu tak awm hi chu a awm awm pawn an sawi chuang lo va. Naute kha a va ti ta vak thin ni hmelin an sawi maw? A rapthlak dawn hle mai a tiraw. Aw. Chutih lai chuan Tlangpuiah khanin chung lai chumi hma deuh te pawh chuan tlangpui sawh feel kan nei a khawlaiah maw? Dai pawnah ni lo. Dai pawnah ni lo hianin feel kan nei a. Zanah hian bawng leh vawk hian tlan chhe chiam mai thin a maw? A awm fo a ni chu chu. Mak hian ti em em eng emaw tak hi chu hmuh an nei thin a ni an ti a. Tlangpui ho hi chuan an sawi an sawi thin a. Thlamuang taka thlamuang taka feel vel an rik a kha loh nei tan an tlan chung chung zel mai tihna a ni maw? Aw, a hun nei khan hetah dar sawm bawr velah hian an tlan chhe dur dur ziah maw? Khalh tun nei thin a ni anga mihring hmuh theih loh ran ina a hmuh theih tir kha maw? Aw, a mak an ti khawp mai a. A nih chu. Chulai field chu field tha zawk atana an beisei vangin an han lai ta. Chu field khawlai takah chuan hmanlai an mi an thumna ruh ro kha an lai chhuak ta maw? A lu ruh te, malpui ruh te, ban ruh te an lai chhuak a. Chu chu an fun tha thlan mual an va phum ta maw? Chuta chin chu bawng tlan chhiat te, vawk tlan chhiat te kha awm ta ngai lo an ti. A lo hrang nih dawn hi an ti. Hma kha chuanin a ram kha phum a ni lem lo va. Mual vel khan riah khawmna kha ni mai in hnuai te maw? Aw. A hun lai ngaihtuah chuan hlauhawm duh dawn hle mai a. Nia, hlauhawm. Tlangpui han sawi takah chuan maw? Aw. A chanchin kan lo hriat thawi dan hian eng nge ni? Ngiau thing lian tak mai hi a khuang cher bo daih tih thawm te hi kan lo hria kha kha i hriat ve zawng te ni em? Aw ni e, khang te pawh han hrilh hlauh rawh. Aw, Sawnglai Tawitawbawk ramah sawn silai zawn kawn kan ti thin a. Chumah chulai bulah chuan ngiau lian em em mai a awm a. Han zai la tum khatah pawh cubit za chhuak thleng tih tur khawpa lian hi nia. Tum li tum na vel lai tur hi daih a sei khawp a, sang khawp a. Pu Hrangluta pawhin chu mi kungah chuan kawl hawk te pawh hi a lo kap thla tawh a, an hre chiang hlawm viau mai a. Mahse, chu chu eng emaw lai khan hman deuh tawhah khan a tlu kar a zung han phut ser sur vel te pawh hmuh tur awm si lo hian chu Miau Liana chu khuang cher bo hmak ta mai a. Khawiah nge awm tak tih reng reng hi fian awm lo. Tuman an zai bawk si lo va maw? A bo in a bo hmak ringawt mai ni. Khua atanga hlat zawng kha kilometer engzat vel nge ni ang? Khua atanga a hlat zawng hi mel mel nga kan tiang vel hi nge hnai vak lo maw? Umm. Khatiang ang han tu kha chu ni se chuanin a bula thing te pawh kha a ru sawi vek ruk dawn a, a hriat reng mai maw? Khatiang tlukna hnu hma pawh kha awm miah lo tihna a ni maw? Awm miah lo hmuh tur pakhat mah awm lo. A bo vang vang ringawt mai nen tiang mak an tih zia thu hi tun thleng hian an sawi. A tling dawn a ni maw? Nia, khawtlang mak tih hi a tling ve a ni. A mak hle mai. Khatiang te kha a ni a, thil mak tak tak mai hi chu a lo awm a ni tih hi a ka ngaihtuah a kei pawh hian. Thla hrang kan han piang chi hi mihring mit hi chuanin kan lo hmu thei hauh lo va mahse ui hianin Heng hrang te hian hmu thei an tia maw? Bauh vak tum te pawh hian nei a thin a na. Ui hian a hmu thei an ti heng thla hrang te hi chu maw? Thil mak tak chu a tling ve a ni. Nia, heti han ngaihtuah a ni thei lo tura ngaih a lo ni tlat hi mak tak mai hi khawvelah hi chuan a awm leh tlat mai zel a maw? A mak hle mai chu ngiau han bo daih dan pawh chu maw? A ni e. An hre tha an tam dawn tihna a ni maw? Aw. A bo kum te ka hre thei em? Sankhua sawmruk leh panga kum vel kha nia maw? Aw. Rambuai hma chiah kum kha i ti mai ang. A bo hma te khanin kha thing khanin enge chanchin han sawi tur te a nei em? Han hrang ang chi te. Engmah chutiang sawi tur pawh awm miah lo si a. Kan khaw ram chhung lo ah kan neih chhin ram te kha ania maw? An hre chiang em em hlawm a ni tlangpui mi kha chuan in maw? Umm. Tiang te kha. Inzawmna han phut siar sur a kha awm hrim hrim em? Awm miah lo. Tluk karna thil pawh kha awm si lo va. A bo in a bo tawp tihna a ni maw? Aw. Chuan chutiang deuh hlek chuan hmanah Emu Pi Tlangau bu kan chhiar ah pawh khan maw? Thing tu luang a hrawl a hrawl em em mai sei tak tlu ruah kha. An hnuhna pawh hmuh tur awm si lo hian a bo daih thu an lo sawi ve bawk a. Khang te pawh kha a va in lei zawn em ka tia mak ka ti khawp mai. Kawn pakhatah hian a tlu ruah reng a, kan kan thin a an tia maw? Khawi ram tih ka hre ta lo, chu pawh chu a bo daih an ti bawk a. Mizoram thil thleng mak te zingah chuanin tel pha ve dawn a nih chu ta rawh. Ni e, thil mak tak chu a tling ve a ni. Thil pakhat ka an sawi leh lawk ang e aw. Awle awle. Hei ka thianpa a nia Biate khua nia mah hi chu. Malsawmkima a nia. Ani nen hian hei Kohhran pakhata awmin tirhkoh te pawh kan ni duh na maw? Chutiang chu a nia, a lo zin tum khan sawlai Khamza lui kan tih phulpui bulah sawn lui a awm a, chumi luipui eh luipui ti mai la lui lian vak pawh ni lo, chakai te pawh kan chhit thin a tho a, Luite a ni a ber zawk a, ruam ngaw ang reng deuh hi a ni a. Chumi rawn thlen chuan eng torch light sel thum anga eng hi a hmuh thu a sawi a maw? A eng khawp mai a, a eng atang pawh chuan amah chu ka va hmu thei deuh rauh a. Rul hi ni maiin ka hria a ti a maw? Tah chuanin Va kal hne en chian ka tum a, ka thawmah khan a thin ta daih mai ka hmu thei ta lo va tia maw? Tichuanin mak a ti khawp mai a, chu chu kan pahnihin i va zawng leh ta nge maw ni lawih tiang thil hi aw a tia kan hmu chuang lo va. Amah lo kal enga? Zana mi va zawnpui. Aw, zanah kan va zawng a, kan hmu chuang lo va maw? Chumi hnuah chuan ama lo kal tumin a rawn hmu leh bawk a, mak a tih thu kha sawi leh a. A ngaiah tho mi hmuh thin. Aw, a hmuhna ngaiah tho khan. Pathum vel chu an awm an awm mang e, te tia mah phei chuan maw? Chutiang chu a nia. Aizawlah khan a awm a ti ti, zau deuhin ti ti na te pawh nei a nih ka ring a, mi ten an lo kawh hmuh a, vawi hnih a hmu tawh a, chu chu a man dan te khan lo hrilh a, hlum i sawh ban vak anga lian tawk lu tiat leng lawngin i zuk vawm chur anga tah chuan a eng hi lo kai anga chung chu a laksak theih. An ti a tih thawm te kha a hria maw? E hmanni lawk khan hei kan inhmu a, tun chawlh ni kal ta mai khan kan inhmu leh a Salem vengah maw? Ka ka han kal leh dawn a sin khang kha ka han zawng leh dawn, hmuh leh ka inbeisei a ti a. Rawn leh tum a ni. Kan rin danin rulpui lunghlu pai a nih hi kan ring a maw? Patia chu man vawm kha a eng power kha laksak theiin a inngai deuh tihna a ni maw? Aw, tak tak ngei maw ni dawn nge thil hriat dan kha mak ka ti a. Aw, lui kamah maw hmuh thin? Aw, lui kamah deuh, pui ti chip chep kamah hian maw? Aw, mak ve. A rin dan phei chuan pakhat mai pawh ni lo mai thei a tia. Rulpui tlubing kan tih chi a tleng pawh tleng ni lo. Inperh kal euh euh ang chi rulpui hi a nih kan ring a maw? Chutiang chi chu lunghlu pai te pawh hi an awm a ni mai thei an sawi hmangin. Tlubing tlubing rul chu ka lo la hre ngai miah lo engtin nge ni ve thin? Tlubing chu maw? A sei zawng chu Ban chen vel lek che nia maw? A lu lam hi lian em em a, a zuih zuak mai a ni. A mei hmawr chu te tak te nia maw? Tiang khan a tleng pawh tleng thei lo a, a inperh kal ut ut thin an ti. A kal dan chu. Chutiang chu rulpui an lo ti a. Keini pawh mat kam chak lawk a awm kan nia maw? Aw. Sairu Lali ah khuanin hei kan thenawm pa Pu Vanthuama kum sawmsarih ni hian hmanlai deuh chuanin Sairu Lali ah khuanin eng tak mai hi zanah hian an hmu fo mai tih thu te mi hrilh a maw? Aw. Tiang hi eng emaw hi chu awm ve thin a ni. A ni e, a mak khawp mai. Aw, amaherawh chu lunghlu Kher pawh ni lo mai thei a, lunghnu hi en ngai leh ngai lo pawh kan hre lem lo a maw? Ni e. Thil dang eng emaw te pawh ni ve thei tho mai a. Ni e. A han kal leh dawn chuan nia hei a han hmu thei ang emaw? E. A kan pa zawng turin chu tun Pathian ni khanin han inhmu a, i bula sawi tihna a ni maw? Aw, tun Pathian ni kal ta mai khan ka han kal leh dawn a ni tia min hrilh a. A rawn sawm leh che ngem chu? Mi rawn sawm na mahse ka hman pui ta rih si lo maw? Aw. Umm. Thil tha deuh han din chhuah lawih na tur kha hmu thei tura in ngai chu nia nga ta rawh. A ni e. A hlawhtling meuh ang emaw chu le? E, hlawhtling hi ka beisei vak lo kei chuan a dik tak chuan. Thil a han vawm han tih te chu. Nia. Te hian an lo fiam mai mai te nge nia nga. Aw. A mak e mai ta rawh. Ni e. China tanah chuan maw? Umm. Han duh tawk ta phawt rih ila. Umm. A lawmawm thin a nia. Umm. Inkawmna hun tha tak mai min han siam sak leh a. Lawmawm hle mai a. Ka inbuatsaih leh langin kan la chhunzawm leh zel ang chu mawle. Ni e.